Baraba bungsom palina zudi ti chu alo hoya chu vele tun ma ang bokin baraba chu athu soi tum mangmang po hre changlo chuan zudi ti mai eng za chuan ading zum tareng maya ani bokla taka ngai zong te mel han mu hi chuan thawa mi amana lomluat tu ka wangin mi pa po hian mi pa ani reng hi an hre chang to lova chu soi tur an lo khol khom te po hi an soi chuak thei to thin lo zuti ti po hi khovel mei che a chuan atluk a mel thatur hi an la piang do nim ni ti le tun hnuah po an piang le thei to ngai do nim ni ti tur khopa mel tha ani a apa chu Jerusalem kho a farisai khirkhiap te zinga mi ani a in khwa khirna uluk ber hnuai lo seilian ani awangin mi za po a hlo hle a chuti hun lai vela nula tha le fel ber pola ngai ani ama ero chu le kha te azir sana wangin anu le pa te sir le sang tam tak chu enga ma angai lova alo puitlin de hnu phei chuan anung chang chu alo dang lam ta hle maya anulat par moina zong zong chu sual thim na chuan aron hlia zota nima sela khovel mit mu a chuan a mel thatna chu ani telin ala zual zela a mel mu to ngai zong lo reng anom lo ti ila kan ti sual tam pui lo mange anu le pa te mi upo in an chuanga talangin anung changmoi lo te po in chu an anung changmoi lo te po an mu phal to lova ato pa phei chuan adu angin athu hnuaia ada ta choka chutiang khopa mel tha chu ani awangin baraba po chu zuti ti mel thatna chuan athawa te chuan man ma se thiam lo em tur po ni in alang lo okhur dur dur chung hian judit a hanti a ani chuan chiang tak mai hian aron ena judit min la hria ang chumo baraba khakania a hanti a zuti ti chuan nui chung hian baraba mo ka oi lo ini lovang baraba te chu lung ina a da gelom a reng reng thuwa khatiang i hak ang thum no tha te chu ruk tur po a hrilovang a han nui le ri a baraba ini lovang tukin zinga po pilata ma a thu boy soin adin ring kha chuti chung po chuan nang ai kha chuan ro pui zokin alalang ati a han mel vel dana chuan a hmusitin anu izat bur hle ani ti a hriat thei nga la baraba chu a thin ur lek leka ma se a insum sham shama baraba kha kani alom nang po in mi hriat thin kha nang ma wangin ani lom ni she om chiar sen lo ka tor chuti chung po chuan mi haidarin minu izat burang mo a han ti a zuti ti chuan khongai om tak hian a han ena alu atanga akeler thleng chuan a han thlek nia la mi apa kanu izat bur hleinem che i hre swal chhia wa ani chu eng ti ti a keima wanga tuar ni oma han in sui ngam nge mu ini le i tong wa ya ni lek lo mo khonge chu tianga i ti aya kan vongat te ang che ke is kari o ta fanu hian nang mi swal hi kalo chu kha ang chemo teu lo lutuk i swal na zo zai ta kha i va thei ngil ma vele ati ta phiar phiar maya baraba chu adang sop sop maya ngam lo chung chuan judit man laya ithu soi zo zai ta khangai to vete min khongai ati man chawa judit ti chuan a thian te lam chu a hoisana ente u baraba kha ani reng mai sadi na ina na thok tuk zana kan tum thingbula ron vei tlang thin kha in la shereng lom ni he pa hi alom ka pa huana thei pui ku nga pi pu tha tak mi sui sak tu kha he mi bok hian kan grik nula aklai po thingler sang cha tapang par alo sak to kan tan chuan a tangkai na sa asin tan ina po an chuan vor pol ani omania awan ne siamin mi pui du sakalo a lung ina ta chho ina omle ta nga la chuti chu ni lo se nazaret mi bula son an kheng bet ve nge om si a hetia achhuak thei hi chu alom pui omngot mai a hanti a nula pakhat chuan musit om tak hian han nuya a thente ero chuan baraba chu khongai om tak hian an en reng thunga baraba chuan zaido tak hian judit telam chu apan hnaya abana chuan avamera judit chutiang tung kam deng khong chuan ani mo min lo hmo kanin then tak nuwa kangai zia chi hi hrelo ani mo nangma wangin thil sual ka ti a lung ina te hial tangin ka tor pha ani ti chu hnial mala nangma awang hian shom te chu chel takin ka to thin ani idule mi husitin mi du izat burla idule mi hnar ro ka hmangai na che ero chu engti kong ma in I hnar thei chuang lawang nuami ti zong ani phut chuan I chem te pai po khan min han vitlum ta che lungoi takin ike bul nge ya hian ka han thi te ang o nula thiang hlim ka thin lung zong zong in kalo hmangai to si che a o ati ta vong ponga
atong zong te chuan a hmui chu a khur dur maya zuti ti po chuan a khongai ve te deuh hlek ani ang abana mer sak po chu ala son du chuang bik lova nima sela akut ding lam chuan a chemte zum pai chu akut ding lam chuan a chemte zum pai chu a han phoi chhuaka chemte lemma ni se in tha theina tur khopa zum le hriam chu ani ve thawa chu chemte zum chuan baraba oma chuan a han tina baraba chuan avon chu a thla du chuang lova ngun zetin nula mel chu a en tlata a topa chuan a chem zum chu nui chungin apaya chuan a khung le ta a zudi ti chuan tun tum chau chu ka ngai dam mayang che vo ina tan zong mi thi kholam po in nazaret mi le ruk ru pahni an nei boka ruaisa tur an du tho te chiam lawange ruaisa tur an du tho te chiam lawange ama ero chu ka kuti chel hi thlaro chuti lo zong ka ho hle tur che ania thlaro ka kut po itina zo to ka ngai dam theilo palang che ati a thla chuang lo chuan baraba chuan nula mel chu a en renga ani po chuan a en ve renga nui chung hian gapria sa chu ni se a fop to tur che a han ti a gapria sa minga han lam chuan baraba chu a multi ading oi oya gapria sa a enge isoi gapria sa ati man chawa nazaret mi an kheng betlai mu tuma mi puiron in pango zel phei tup tup chuan a thu soilai po chu a chhun zom thattir thei talawa an au boy noi boka chuti lai chuan mi vengwa om tak tak thomno thazet zeta in chei ho khat hian zuti ti omna lam chu an ron pana chung zinga chuan pui thiam lalka ya fa po kha atel ve a baraba aron mu chuan a thin rim hle a nawa heta hian enge iti film khur turin ka hril lo che emni dan chuan chhuat che ma sela iswal te tlen fai la ni hleinem heng mi thiang hnem te zinga tel tlak hi ilani lo kalbo thoiro chuti lo zong phar tlukami thin shika ka siam mai tur che ania atia chutia a hmangai zuti ti hma a pui thiam lalin a hautak phiar awang chuan baraba chu a zak hle a nima sela a thin ona chu a thup bo zo ta bik lova pui thiam ten om nang anga an chhia chu chete pu in ka hlau lova sin idu le ibum koi ho te hi shok zokro ka then rol hlui zuti ti te ho hian min lung ten sela iti ani mo do theipa tuna chuan kalorin khum zia chi ka hre chuak ta kaya fa iril ru chhiat zia le inun ron zia po ka hai hleinem nazaret mi khen be tur chung changa po hian zuta is kari o ta chuan mo a phur ho lawang abul tum tu ber chu nang ma hi ini ti ka hre chiang hle si a in ngai to chiang ro khai pathian te hi omnga yani zongin phuba chu ala lamulang ati a thin rim em awang chuan a thu soi po chu a hre changmang lova kaya fa po atim ve de uhleka makti takin baraba chu a han ena zuti ti po chuan anni pahnih chu a thlir rang boka nui chung hian ani po hi zol nei a in letta ani hi khen be ve ngal tur ani alo ti a mi puyan ron in nek na sat em awang chuan zuti ti tu soi po chu tu man an lo beng khon meu lova baraba po chuan mi pui kara chuan anek sawa tulta a nima sela ozai dam tak hian baraba engtizia a inek wak maile izia thup tum deuh te khai kabula hian omla I thina urani po in ngoi rangin thin ur mai ro khovel le achunga omte hi chu anma ni om hian lo om ve mai te se I tharau chu mangai na a atui hal tak zetani chuan lo kalla mihring te in hner ngau na tere tura nazaret mi in anun na ahlan lai su thlir zok te ati a melkhar chu amit tuya tla thel maya baraba po chu a min kher mai a thin butut lo thoka in sum zo lo ani ti a in ria a in chhir em maya a thian pa chu awa ena I hria chuan thudik tak chumin hril ta che atia ama hria them lek chau hiam zuti ti chu adik lo hle emni ani theilawang karing phal lo ani karin na sut le ai chuan thi po ka thlang zo ka han ti sapa nima sela melkhar chuan engtin ma achang le talawa cross phun na lampan tur chuan mi pui kara chuan a thei to pin baraba chu anam tanga nazaret mi an khen be tur chu an lo din hwal to maya a korte chu an hli saka sipai zaho tu petronia support chu an bula chuan a ding renga an thil ti vel dan chu a en renga sipai ho tu pakhat hi le khazia keng hian a lo kala pilata chu a to ani ber ome galili zol nei lu chunga tar turin heti hian zuzia ka aron ti a petronia sa chuan le khazial chu ala a han phara muang chang in a han chiara
lekha athiam fashion lowa wangin chiar bo harasat le a Nazareth Isua Juda telal ti hi tong chi thum Greek tong te Latin tong te le Hebrai tong te in alo inzia ka Pedronia sa chuan khuya hian nge kan governor at na chu I mu ngai bel thei tur thil reng a om hlei nem ati a lekharon keng tu chuan om love nima sela a om tlatani I mo kaya fan pilata hnena Juda telal ti inziak su Juda telal kani ati ti inziak zogro ati po in pilata chuan thinrim eng phiarin kaziak zo to ati mak mai zunia tuna tang chuan anin mai mok len hlo to in ka ringani ati a Pedronia sa chuan engma dang soi lovin le khaziak chu a en le thina nakina chuan kheng betu te hnena chuan a pita a kheng betu te zinga pakhat nun ron mel tak mai chuan a la a cross simonan leya anga chip sang berla ya chuan a hankil beta no pang le khazir tir ang mai ngun zet hian chu thuziak chu azu chiara a kutang thisen kai no chuan azu kok thlia makti tak le musit deuh chung hian Nazareth Isua Juda telal ti chu a han chia risapa bung som pangana veng tu rom sipai te kha anrin om tok em awangin mi pui chuan an ron chim boi theilova an beng cheng noi po chu are ta deuh duaka mi puinol bak thla chuan a sang deuh hian meiche ho khat thunei tu te phalna ading khom ni om tak hi an oma an zinga pakhat chu kalkonga baraba po in mu Mari Magdalene khani in asia a nima sela akutin amaya huplata pia dewa chuan Judith Iscarioti ni om tak kha awa muboka abula chuan kaya fale Jerusalem khua a michal lang then khatte an ding hlom boka Roman noble pahni hi an sakura tangin an lo chuka Judith te omna lam chu an ron pana chibayan ron buka baraba chuan mu hre omati hle a thok le khata an din na lei chu tuifon ang main aron hing ta dur maya baraba chu a khur ta hloka Melchior chuan chelhit tle lo se chuan atlu thei hialang engti nge ni a hanti a nima sela Melchior chuan a chang hop lova sipai ho te chu a han ena nima sela an ni po chuan lir lo hing tamai chuma kan ti a an lo in en ve mek hloma lir hing chu are le thuaya wangin mi pui makti po chu chople chil chuan are ve le tangala akheng betu ten Nazareth mi korfual an han li saklai chuan mi pui chu an lo au dura thui lo kor a ngonga ta apumata tluan chwa fekani awangin a hli saktu te chuan an hudu hle a an inlon kwal den dena ti chuan Nazareth mi chu ama ti du da tu ten an mitlung zana an soi sak hun ngak chuan ading tarenga van chu athiang vuk maya ni po asarum hle a Nazareth mi chuan saruak chuan atwar taringot maya akut po an khir sak to lova abana han pharzong chuan athi na tur cross ang main a hlim thla chu leya chuan alanga leya tang chuan chhum tui choi ti ang reng deuh hi alo jam chho chiaya baraba chuan chik takin alo ena Melchior po chuan alo chik ve hle a chuti lai chuan an mi khen be tura thui lo kor chu tu ta bernge ni ang ti in akheng bet tu te chuan thuman vor meka kheng betu te zinga ho tupa ber chuan Nazareth mi chu aron pan hnaya midang anga dom be kherangai ani velo awangin tongka in cross a khen be ngal tura in pe diam turin a han hrila ani chuan I helovin chu thupek chu azom tak ngala khwaljin chaw tak mai thu thlenga a han thu chola ban nga chana akut a han bang hna pang mai hian chu thing cross bana chuan ha dam om tak hian a ban chu a han ngata chuti lai chuan tong chhuak du sela chuan heti hian ati nge yang o kapa fa te u he khovel bol hlo taka hian mel male in thian te ngei pu in an khen be theina tur che u in tlang takin in kut ke te chuan dor u ti chuan pathian rammi te in ni theidon zunia bianga thisen luang zoi khopin ling lukhum te chu khum ro u an hrema an ti hluma an phuma an ti boral ta che u emo an ti huna o kapa fa te u zing thla pu a chatuan nun na changin in thole don ani lei chu in ke pha hnuaya a omanga van chu in chung zona in hongin in huto ang chuti huna chuan khovel hi angor chuak to don ngai te u keile kata aka chiar te chuan thi na chu nun na a kan chantir ta e ti in
nima sela thukam khatma achak chuak lo thina me upo ngoi renga ator theya wang chuan mi pui chuan gallery zol nei nge anti huai huaya pachang anti in makan ti hle hloma akheng bettu engma poisak nei ngai lo ho po chuan an makti an silfak hloma an zinga pakhat chuan tu bo lek chungin arwang am reng hi sai lungwar siam emoti mai tur ani himole hanti a an thian pakhat chuan an thil ti tur chu hriat fashion hian mi apa sai lungwar atangin thisena chuak theim ni alo ti thuaya kaya fale abula mi challang deuh ding khom khatle minan tolma dewa zuri ti po khan apan pheive a cross chungami an khen be tur chu athisen chhuahlan ngak lel tak ni om hian en renga zuti ti epchia chuan ama angrol vel mei chia puan lukhum khuma tap tap hi a om thunga tuma in hnem zai reng an rel lo an bul vel ami tereng chuan diriam om tak hian an en hloma atopa chuan meiche pakhat thi puan in lukhup tlat chung hian lo kala ake bula chuan a thing thi a aron ko a chu mi te thian dun chu zuti ti chuan musit om tak hian a han mela aban hlimin nisa a hlia tak ngal po chu a hc ka ala sun ta ngala kaya fa hne na chuan he galili mi a hnung zui mi swal ho hi ente mari magdalini kha ani hi lunga den hlum ngal takania kanap ni a han ti a kaya fa chuan ni I hmuna apianga deng mai ro apui reng lo heng miswal ho hi chu ibul hnaya an om tur ani lo chuwang chuan a lom ni china ibula ding baraba po kha ka hauni ama ero chu magdalini kwa tu so he galili mi hring tu hi ani a anuk chatlai hmutura local ani awangin keinin kan lo hnar mai chu adik lawang mipuin min thiam lawanga min au khum da rualange a fel lo viawang chuwangin judit heng miswal ho hi mu shom ti hlema la to sham te idu anga I ngai sakna ni khwa ala tlai lawang hetiang pui pun ni khwa hi chuan mi duk dak lo thahnem tok tak mo tur hi anom chok thina nia ati a keipo chunu angboka nazaret mi thilai chu mu tuma local chu kan ni alom ani chuan mit tuine na thliranga keiro chuan noi zat bur takin kalo thlir thong don ani kanu tanei chhun chu adoi a hnung zui tu a siama atel lawa chu me thavoi khat me taknial po shom kan ti thin te lul veinen min hroi bo sak ta dai mai si a kan chung ko hi min ti shom te ania chu wangin alungai na chu katan chuan lom na ani tlatani he mihring ka huat zia hi soipo ina siak love a hnung zui tu zinga kapa fa panei chhun na tel ve ti a han soinga po hi aza thlak na sa asin ka ngai to mai po hian ka thin ur hi ka puak ke lo chau thin ani pharle kuddo ho zinga te damlo chitin reng zinga te ashroya sanghaman tu te zinga akhosa ve mai maya ina chu eisen lova kan nei hner nur lain ina chu eisen lova kan nei hner nur lain bu vuite an thliaka an ei mai thina ni oma kapa thu a oilo pha a keila enga ma mingai to heklo he mi hel sarkar phiar tu hi ka huat dan tur chu iswang to thiam to main ka ring tukin zinga ram optu ma an hruaila ya mipuin khongai de don ni om taka an lan la ya kheng betro u ti alo aw vak kha kani kha midang po in an ron zom ve tak fat kha ila shalom ni a hanti a kaya fa chuan hria ka hria asin zuda chung changa po chuan iril rush om tur zia chu ka hria thiam pui ngot mai che he galili pa hian a hruai bo hlen lo ani tak hi khopui hi atlan chwa sane anti kha khoilama nge athang ta ki shilomo ati a te su ei ni zana getsmani huana nazaret mi man tura sipai ho awa hruai nu khan miron tlo a nima salami a angmai in an sia te a in lo a keipo chu mi lo bora aril ru abuai ni berang chu ka han khap don te po chuan miron nam le sok thina abula thu tha reng a soi theilo kapa in kanin chung tlak bal to zia le kan chung komo chu akova a ngat fek to ani ti mitui ta chunga han hril te chuan a benga chu che tlat maya a oma chuma thil ka tiswal to leile van hian ka tharau chu an del som zo to a mi fel thisen wangin ka kuthi a bol hlo zo to thil ka tiswal ani ti chungin azana zanin kanin chu atlan chhuah sana kei chuan ka han zui ve boka ma se mi atha in atlana ni che kang chu among phe po ka man to si lo thla po a enga boruak po athian nom te rum nen lo hole te heklo kanin mule tabik reng lo
ati a kaya fa chuan avamak ve dan ang thlapa aram mi puite ta na engkim ti fel ta chenga lom veu om chutia in chiana ti ani te tlatle ma se ngai tu adu su angai tu om lawange ente so I phubalak du na ber po an khen be tan tak so ati a chutia a hanti na chan chu zuti teril ru kai pen adu wangle petronia san kheng bet tura zaizira thu apelaya wa mu wangani dikcha chuan petronia se hian nazaret mi an khen be tur chu a thei ang tokin ati khotlaya atopa chuan ti lo thei ni heklo she tak chungin khen be na tur thu chu apeta ani chuti lai tak chuan an pathian khen be tur chuan chiang tak mai hian aron mela petromia sa chu aphuzok maya sipai huai sen le an chuan vor pol ni thin ma se chu mit mei chuan a chhun hne kher mai in thu plei theilovin a khur ta zoi zoya thok le khata mi pui phun mur mur chu are ta duaka mi kheng bet tu te chuan an kuta thi sen kai hnong chung chuan thir kil na zum tak le tu bau khin tok tak chu an han lek chuak ta a an na tho tur phur om tak mai thok tur chuan an han thing tri a nima sela an han chol le ri a nazaret mi chuan thi chu she in tal chuate tum ve takang mo midang pani an khen be te ang khan khen be do na phuar kher te angai ve angem nai lo mai chete po in lau om le she om in alang hau lo amit chuan chunglama mila thamwang hlia ni om hian alanga chutia galili min athi na tur po pachang taka ado tak ze lawang chuan a kheng bet tu te po chuan makan ti hli a nima selari rial lo chuan an na chu an tanta a an tu bo chuan an kheng ri ta char chara chuti lai chuan pathian fapadu taka chuan chatuan lal thu thlenga thu a hne na chuan kapa anni hi ngai dam ro an thil ti hi an shelo ani hi ti in ngai dam adil sakta a